Hello in lo dam tlang MNN family atangin kalo lom le vek chawa wo in hi sang ni som ni paruk me ni som thum in rin ni ani a ka subscriber te viewer te MNN family tan kalo lom le vek chawa oina chuan inge ka ron ti lan le ang o ka video te min lo thlir sak thina in chunga lom thu ko soya kan lo dam lo te lo dam vong ula hei va in chu lungdai atangin min lo dor boka ching I tiak mo tin PTC atangin ma kimi te khan min lo dor boka bye ve ko o lungdai atangin min lo dor boka tin min lo dor tu te zong in zawai chunga khan lom thu ko soya hei va in chu ka buai ka ti khamo chang le wan lama te kan fe nok ka chang le chu tiang chon mun han thana ka vir buai ve luk to ka keima to ka vir buai ka ti han ka fa ti han min fiam ma thian thoyan vir lo la engei lo vir vak ni ti te min ti fiam thua hei ching I tiak thalut tuk mai hi mo te ma zong chu kan hi chu alian ve to deu ni chu mo hei nung tha sa to ani a hei nung tha khop mai chu I karon in riat tir ani chu ching I tiak ka nei ti kha tle ma zong ani so va in khan pot zani som nga ka hral to amo chuan hei ek lo kha ye ni kha o butter chili khamo ka report kha hianin azik hi tian kat ka du ni chuma hei te hian azik hi ka katanga helai atangin atang aron chor don ta ni mo hei azik hi kan kat zelang o ngor o kan keng mayangi o azik kat zelang o hei te hian kan kat lo chuanin mo sang deuh hi ke chu ka du lo ni chu hian azik kha kan kat zel don ni so hei an o khai azik hi kan kat lokang video keng chung chon har reuh ti chan hei king chili hi ka ti ve zia butter chili ni a hei hi azik kan kat vekang o mania ka report kha ni a an thadu lo khop mai mo hei hi kan kat charanga chuanin hei marcha lampang chi hrim zubong ek lei tha lutuk hi an ngai lem lawa du thu sam chuan nge ni kha vut al te hi han chok rok ilamo avut kha chuan han pe thi ni la khamit vut al te khan lo ngei em marcha lampang chi hi chuan mo tin bong ek vel kan ti hi chuanin khamia khan an hrik hi lo tam du lutuka tin ro nan tir khanin ro hianin a hrik bom tur hi lo dang ve a ka ti ma tleng fai ve zelamo ma ro chu kan kap du ani chuan ven nan khan chili ronin kan kap thinang o chili ron kha tha a hengte hi a hrik te na lo bom der lo mo la bom lo mo a hrik hian an bom ma du lut tu ka mo marcha lampang chi hi chu wang chuan chili ron kan ruai anga chili ron kha 2 liter khata khanin chili ron kha sok khat vel chaute hi ka choka ti chuan kar tin hian ka kap mai thin hei takhi chu kala kap lo mo chuan vo ina hetia kati hi kar le loka chuan an ron troi don ani an ron soranga mo ti chuanin butter chili troi buk nal tak mai kha kan lo nei mai don ni tian a enkol dan ka thiam ang te hi ka lo tilang thina nang nin in lo hlok pui thina ka lom thei khop mai hei atla khwa hi tlai to lu tuka chhun lama khanin engemo te kan sing it vel kha hral kan pek
ak thon kwal vel nen pangpar vel nen mo hun ol hi ka nei lo ve thei reuh lu tuka i khua hi alo thim ve to reuh lu tuka mo eng hi nge ka lo ti la nang ngoro i khoya tangin nge mani he tiang rostrial khamin lo zo de ni rostrial khamo rostrial kha hi ka nei to a tu nge ni min lo di ma bit lam pang nin ka sha ko la si nge ma mit o ka lawa he ka channel kal tlang hian he mi hi kung hi alo par to ti kha ka sha tir chau he mi le pakhat chu khuta khon ka da in ka sha amo chuwang chuan kha in lo hre don nia hi pangpar tui pek te nga ya engber ge ka ti don hi ka lawa tlai to box siamo chuan hey ti tur neu hi tama video wan chu karon ti sei lawanga geranium chungchang te min lo zo thina soile soinu TTC sakor tui chuna tang te khan min lo do ramo in chunga khan lom thu ka soya i geranium khatun anglai chho chuanin in riat tur chu lei tha avur hlo lo tur chuti ni lo chuan i khwa alum uapa chuwang chuan injera kha lo troi palang ti hlo ama lei tak pa nga yemo balu lei emo tok le kani cho hei wal salmon te tin geranium bi ka hi chuanin emo viva rosita te lilac te blue wonder te sunstar ti vel te emo chu kala nei ani chu ma se geranium lam hi tun lai chu ka hoilu tuk lo ani chu thil dang thil triak thlai triak ti vel lam ka hoya wangin red lady te red lady te marchawan kok te pudina te king butter chili ti vel te ching it te mo i scoot triak ti vel te scoot triak te po hei ala oma le ma zong chu chuanin hei heta hi yellow pom te pink pom te mo tlem chula oma hei karabar du om deuh mai hi a om boka khai thil engemon chu ka nei ni chu a lo lan lo aya ka lo lang ani chu tle rei lo te ka lo langa 3D ka report pon lo par ani chu khwa kha thim to lu tuka chuwang chuan lo lan lo aya tlem te rei lo te ka lo lang ani chu ei chuan ching I triak hi du om deuh mai molian tha deuh hlek kha ka neya kha du in om chuan min lo be mai don nia tin enge ni kha lei tha chungchang kha zo na tam em maya ka lei tha chungchang hi ka ron soi du chu om zia chu mo ka lei tha hi lei tha chungchang kha ka lo soi lo ka ngamo ka zuar em ran lo ama ro chu ka lei man ang kher mang du tan khan in du chuan ka tia ka lei tir ve maya cement bag khat par ni lo mo achan ve ai tam hret kha khatianga khanin ka peka chutiang chuanin du in om chuanin chu bo chu tam deuh ka nei chuang lo ni chu ka lei man ang du bik tan khanin min ron dil hian aizola chuan lei mix hi abuai thlak ve reuh chu achan chu bu si alo nga ya coco peat alo nga ya bong ekemo ar ekemo lo nga ya leite balu te alo nga ya det ut te nen mo det ut hi bek khada sang khat zani te a then thei chuan sang khat zanga te nan zuara a in ang lo ni khang kha ka tel vek box ya hau tak talu tuka chuwang chuan ka lei thaman ang kher lei du tan khan ania ka ti a hran pa in ka zuar lem lo ani chu hei whatsapp ate min lo bia ka buai theilu tuka indu wang ni chuang lovin ka chang
ถ้าทุ่มมันเราเจ้านี่จูเลยก็ค่อยเร่งเองติกไล่ปนหมอเลยกันค่อยเร่งวางอินกูตะเบรพุงมายาจุดอย่างจวนนินมาวางอินว่าจับแต่ฮีก็เอ็นล็อกมันถินแล้ววันนี้จูหมอใครให้เร็ดปมปนเราดัวลัวตามายาจวนเลยจงจังจุดอย่างจูอันนี้รันป่าอินกระจวรแล้ววันนี้จูcustomer te subscriber te kha ka leiman ang ipang par hi atha theibik adu a theibik I leiman ang kha ka du ti ho tan khanin ka siam sak mai ni chumo chu ani WhatsApp khan ka chang thui han lo chau ni chu karon in sha tira red pom te chi sang no alo tilang mai ni chuanin ingrin ni te ni nak tuk Sunday video ka siam han don si lawa Sunday hi chon kan all ve anga kan in khom ve anga chutiang chu ni wang chuan pathian khongai na zara nak zana tui takin kan mu anga zinga te kan thole anga kan in pathian khongai na zara kan in mule in kan in bele zel tura ngai ila ching I tiak kha kan nei ti kha karon sha ti chawa zan thilani atlai to lutuka khwa thim to iron vlog lo ya karon vlog mai ni cho hei chuan ka video ka channel lo entry tu te zong in pathian in mal som vek chau sela lo ti vadam vong chau sela ti kha du sakna sang ber ka hlan chawa chuan in pangpar te kha lo thadu hluah ro se min lo do thin tu te zong chunga lom thu ka soi le tilama hian chaina dol kan ron tilang lok ang chaina dol ani ang ho hi an thalom em maya hi ka zor lai ni chaina dol hi mo an thalom em chuan kha ni chaina dol ya po hian ka nei ni cho chaina dol thadeu kala report man lo ni chu heng hi mo an thareu hlom lutuka chuan ka monstera te hi lo lang ve mai ro se na thararon chuang an ron ke phaka hi la ron ke don ani chu chuan in peisian te po hi lo lang ro se thai zan alo ni to khwa thim tran to ani ka video lo entry tu te zong in zawai chunga thian mingin lom thu ka soya in zawai in mutui mang tha ve ku le